Mei thai fa paral rat ral khuaile a tha te bung sarina ziak tu Vincent pachuau ni sukchen vel ani to me ngopui chung chu athim rui to nge nge ani ralji ka chu chome kan zonga nge ti in thanglama chuan aliam zui nga la tuipur muam da thum vel aralang ti a chuan sakhi tuai puchungin aron lang le hlol mai tlangwal ho makti chuan anlo en thap hloma valupa minglian a chuan zika ka khoilam sakhi tuai nge ni le ta nang hi khuwa wangi zol te hian ni mai lo mo I thang rei lo si silai thom kan hrebok si lo nui tho chung hian an ti a ralzi kala chuan nui suk pa hian khulaya khuan alo mu thua kan barakhai thut mai chu abul thing bula ain sulum de ralom mole alo ti ve mai boka ralzi ka sakhi put chu han lak thak sakin roki ma chuan an toilet vela azak do thil zum tak luna hnu ma chu amungal maya nui sak pa in ibarakhai na em bokani hi antia mong kon tlangwal ho chuan ralzi ka chu akum ngai tua aram wachal zia chu makan ti hian zokani sakhi tuai mai chu an puarei lo kher mai zanrian pe chuan muang chang lovin an ei ngal wata kongan kal chaw deuh bok nen zanria an bar zoa an tluzal chu an nar ngal deuh ka mai renga ralzi ka ero a har kar thung a chung rila thil engemaw thleng tur om tlata hriat na ane awangin leng honar khuan huna po alamu hil theilo a har tul mai le ngal a thian te hnari kuk zinga chuan thom dang lam a omem ti in a benga do kar maya chutia mut men kar lai chuan sapui ri ma hreta tho ngal zokin asilai ban ngalin chem pahni chu anung pu ngal zara achevela chuan roki ma churon harin ralzi kalau in pe at mai chu mei enga chuan makti mel takin amel hau maya chuta sapui rim chu a hreveta a thungil ngal ota a fei chu rang lutuka banin ading chuak ngal zok mai ralzi ka chuan thanglam chu alo mel ngar towa silai man chu du viu ma se khuan nai to le to lo hriat ani silova asilai chu da thale zalin abula fei pahnih chu akut le lama humin thanglama chuan akun thlatham thama ahnunga chuan roki ma chuan zui ve ngalin thuipo ankal man lo sapui lo ngur chur ri chu an hreta ding chotin thom lo chuan lam hoi chuan fei chuan le ko wa maya thok le khata sapui chu aron dok chuak puata chumi rual chia chuan ralzi ka kut ding lama fei chu dok chuak ngal zokin ama po asir ding lama chuan aper ngal dora leya tum rual chia chuan sapui chuan aron thoi phei ngal fua aban bul velam chu athip ngal zok nge in her zok pa in akut veilama a fei hum chu hol chuak ngal zokin sapui po a huk ngal tuara sapui na ron zuan le mai ring chuan alo in ring le ngal to kher mai ma se sapui chu ron zuang le mai talo chuan aom na nga ya chuan a room chur reng ringota roki ma chu sapui thom nei na lama chuan a fei hum lai chu an rin kho ve pop maya sapui chu ma aya ringin aron huk le thota chuti lai chuan an thian te chu mei cher nen an ron lang ta phaka mei cher enga chuan an pia dewa sapui bok la room chur chuan muta tlangwala tuai deuh ho phei chu an hnung tol deuh dor nge ralzi ka chuan in ring takin sapui lam chu apan phei hriawa an mu chian thei ta ka chuan anui saka khatia sapui ron zuang chuak chia ralzi kan an kho pop khan a fei kho chuak kha a oma tak vabur chotin aron zuang tlang khan leya fei khang mor lam kha in hol kalin ari na zong nen an bo ta ka khan a hnung zang lama tlang vur khopin adot zok maya thi pui chi alo ma se chezui tur om to lovin om huna alo in show savel mai to hi alo nia ralzi kana fei kena azak do atak an chun le pop ta ka chuan
sapui tan me upo tor zo chi rual ni heklo anu ka tha ve ta nge a valu pa ming lian a chuan e khai nang ni thian dun hi om lo ta ula tu emo hi chu sapui pum no puar tu a kan tang nge don ani hi lom mel tak hian aron tia ralji ka chuan mai thina ke ni pom lo ila tu emo ber hi chuan in thal tho thowang kan zan zun chuakin kan nang fuwa kan van nei hlau mai ni hi tiru muzai rele zo kang u khowar pola hlat mel riu mai ti nan buk lam chu apan ngal nala roki ma chuan zui ve ngalin an vai chuan muzai an rele ta diaka atu khowara an han tho chu meu chuan ralji ka chu mu tu reng alo om le to lo valu pa ming lian a chuan zi ka hi chu o tluklo rim hi avanam tak em ti nuwa pain tlangwal ho chu ti tur an hril zunga chutia trul ti an phet mar lai chuan ralji ka chu ram ar pani khai chung hian aron lang hlol maya uming khua kan hlat to mi alo mai thom kan dim deuh chu nga yang ei han rel zungila mei po khati mi fatanga ya ni chuti lo chu kan mei rim an ron chui zon pal thei tlat aron tingal bora tuk chuan ten han ei kham chuan ralji ka chuan valu pa ming lian a hna uming ti hian ro ki manen kho chunga kan lo han tei dilu tanga naktuk tlai lama kan ron lang lo ani chuan kapa soyang khan chim thlang lam kham lama tang chuan kho chung ron lu dan in zong mai don nia phim khur takin lo amang cheu mei chua mol kha phim khur ula ti nan cha zunga ti chuan ro ki manen chuan kho khan om na lam pan chuan an chuak ta a phing ni vel bor chau an la ka lang tia chuan an chak lama tangin ron tong thlabor bor ri hi an hreta thing phena chuan an tlum lut ngal zoka mi pali vel hi an ron in zui tlata an thing in phen na bula chuan ding khom train pakhat chuan kan zobia ka te thian dun reng po hi tunang hun ate chuan wa chu do lo turania zon buai ngai le tho tursi ati de bala a thian te pathum po chuan ningot mai an lo ti ve boka vai bel te la ka in an han chol de wanga vai bel ben khat vel an zuk zo chuan thanglama an liam thata a ralji kale ro ki ma chu an bi ru na tanga lo chuak vatin chung ho liam thak na lam thlir wang pa chuan ralji ka chuan an khua chuan in ral ring ve hle ni don kha an thulak dana khan aron ti sapa ro ki ma chuan mi khual ni pocha kom falua lo mange kati rin helmet mengli rin min mel ngei don ani kha alo ti ve boka ralji ka chuan ni e ma se mi pain katita sa kan tum chu luzuar point kan hlen thak mayang chu ti pain kholam pan chuan an pen chuak le ta a roki ma pon zui ngal zatin fere san hun vela chuan khodai chu an thleng ta der mai phim khurru taksi lo mutu po om se hriat mi asi lo tur hian kho khan lam chu an zo ta chata kot chua po an mu thei to ti a chuan nang ni khating ro tiri hi an hreta ani pani chuan angai na hriat lo mel tak hian olo chuan lam chu an hoi rual thota roki ma chuan ral kan ni lo ve tual bung khuwa kan nia khual pang zina ron te lu ve mai tum kan ni e an tilang langa nimbuk phe na tang chuan mi pani hi lo chuakin pakhat zok chuan silai hian aron tinwa maya pakhat zok chuan fei sei reng rong tak mai hi holin an lampan chuan an ron kal na ya ralji ka chu chiang zetamel pa hian dot sai su pherpui khuai ni nge yang pakhat zok chuan aron ti chura ralji ka chuan dot kan soi lo ve pherpui khom na po hre hot lo chuan hei ka thian pa hian ruazol khonula mai afaya tia ronin chirlu veroi kan han tu mani hi damdap hian alo tia
chumi te chuan ralji ka te chik takin an en wang nu chuan an thu soite an ring ta deuh ni ngei tur ani pakhat zawk chuan min hra thiam dawn nia tunlai chu kan leido te khua laka kan ral khel deuh lai ania fim khur thu hla ral ven atul thina tin ni okidam deuh zawk hian aron ti ve ta a roki ma chuan alo ni chu mole nia chu tiang te ni chuan fim khur atul reng ani chu pui theina cheu kan nei chuan min hril hre reng su in khua kan om chung chuan in khomi le sa min chir mi adon nia kan ti thei china chuan kan tlan che hau lowang alo ti ve zata chutian in biak rem thei ta ka chuan kholama chuan an kal le thei ta a trua zolal inalal le upa ho chu thupui fun takin an ti lai chu lalin lu dil thom chuan an thu soi lai chu pot chatin lalin kongkhar lam chu an hoi ngal thapa tlang pa chuan lo chonin tlangwal pian nal tak mel en reng po in zuam sual ol tak tur ti hriat reng mai le ama aya te deuh samuk thanel nol tak mai hi kongkhara chuan an ron pen lu zana trua zolal pa havung to na chuan uluk takalo thlirin apalian zok chu amel ding fal bik hle maya lalvung to na chuan kha khualwalin ni mo ka khua hian eng ti tura local ngen ni ati ngal khura lolu jinga ate de uzok chuan lalpa ke ni hilal khotina tlangwal tual bung khua atanga local kan nia I khua hian zan ni khatlek ria kan dua I phalna kan ron la ni hei tlang kamatanga kan lo hriat danin khual chan hun lo tak ani ti kan han hren hun noa ma se kan lo wak lut ta sa boka zan ni khatria chumin phalsak mai turin kan han ngen che ni anti zata lalvung to na chuan au pa ho chu mel kual rulin tual bung khua mo in nia in lo kalna hla hle mai eng ti tura ka khua lo pan nge in ni rin hlel mel tak hian anti lea ate zok bok chuan a lalpa tlang kamatanga kan lo hriat danin truazol khonula mai tlang that zia le fel zia hi kan lo hre a chu chuan min ron nor chua kan I ber mai ti na ron chang le a lalvung to na chu anui ta vur mai o alo ni mo ka khonula te hi chu tiang chuan ani mo khual tualan lo than le indu chen in cham theyang tlangaw pa kha kan khual te kha ha zu han zu ro khai nui huwa pa hian an ti zui zata hetia lalvung to nan azia athak thut chan hi ami khual te pian zia a enin tlangwal na ran an ni lo ti hria in an khobuai na man tangkai theido na a hria ta wangin thata chua derta ani atumang hian thilakal theyang emo hunin ala hrilang chu valupa minglian ale akoi te ho po thom chua rin lau tak chungin truazol kho kham choi vel chu lo bi chiangin engtin nge helaya tang hian truazol bar khai tur kan lu chawang ti vela an lo buai ve hle maya nakin dewa chuan tlangwal khum lian ate thian dun wa kwal chuan khan thade umai an pal suak ta hlau mai he khan hi akhonei tu te tak ngial poin an hremi alo an thil mu chu valupa mingliana an han hril chu an phur kher mai rang takin an vachian ngala chu khan chu thui tok tak an han zo china kalnuam tak chu ni lo ma se tlangwal thachak tan chuan kal theilo chu ani lem lo thui tok fang an han zo nu chuan truazol chimlam veng mong lama an chuak hlol mai valupa mingliana chu nui sakin tiru kan nu te kha thai re vekula ilet le photang u ti in ama chuakir vuta tlangwal ho po chuan an ti tur hai hau lovin an sul nu thai re zel chung chuan an zui ve ngala an ria bu kan zu thlen le chuan valupa mingliana phur to lutuk chuan zanina kan han lu chu mai do na monile ati to mai le ngala zanria te han buat sain khoen lai chuan an ei fel ta veka zanlama po buaina em tok lovin an tling tla le a atu khua alo war chuan
valupa ber chu a phi deuh sek to mai le ngal tlangwal te chuan uming thu ve mai te an han ti po in monga hol ang sekin a tho maya a thu hle thailo chu ni bere tuk chuan ten han bar fel le nu chuan an thuam te an han en fel le sapa valupa minglian a chuan heta hian ralji ka telo ngak tur mi panga lo omula abak zong chu kan lu na tur khan lama kan in chop na yang ti pa alo om tur te an hril zung nu chuan an ni ho chuan khan ruk an mu na lampan chuan an chuak ta nga la nia van lai zol trep to ti a chuan khan bul nai chu an thleng fel ta thom chu a hau lovin khan a chuan an in zui tlar ta thliaya khatia ralji ka te lal ina an han thut mun nu khan an thlen in laman pan nuwa zanria te barin puar tlak rual nu om vel chuan zolbuk lam an pan ta nga la zolbuk an va thlen chuan roki ma chuan mikhual tan huna om emang chu mo an ti chu zolbuk chung thom chu are ngal thap mai valupa pakhat hian om te renge indu na lai a khan han in zep vero u ti na lo chona bo belten han boliama athim lai deuh chu in thun mun te an han rem fel nu chuan valupa chu loading chuakin ole hey zanin chu mikhual kan neya kan mikhual te pon kan khobo ruak chu an hreve to ngei tura ngaila tunang huna mikhual ni chu midrang deuh in lo hmu ani poin kan hun tonin azir ema in lo hre thiam aniang chu tin hey mikhual kan nei ta ka chuan kan zolbuk dan angin khual buan te po kan nei tura ngaila tu malen reilova kan ti aniang chu an tilau lova tua zol tlangwal te po lo bu ngatin leng len ar alo khuan tak ala chuan nularim turin an chuak ta phaka chuti lai chuan pahmel bum ro ve tak sek phiar fut mai hian ralji ka te thut na lam chu ron pan chutin kan khual te chu khoi lam mi nge in ni aron tit chum deuh muka roki ma chuan nui deuh sang chung hian tual bung khuwa kan nia khual pang zinin kan ron te lut ve roi ani hi alo ti ve maya chu pa bok chuan alo ni vel tak chu ti muk pa in valu pathun na lam chu apan le nula ralji ka chuan zoi sap hian kha khan pasal tha ngarvunga chu ni ngai don kha roki ma beng bula chuan antia roki ma chuan ani mel khom mai ato khirnek don khamole anti vea ralji ka chuan ake veilam kha ate zoka achak lo zok boka veilama tanga bo chuan akhir viawin karing lo alo ti sap thunga roki ma chuan makti takaralji ka en hau chung hian ilo man vekelo anti deuh ha a chutia zoite te a an phun sap supply chuan valu pa chuan ho u melum hiron nai vero u tu tenge in nia eng tin nge kan ko don se u ni reng le biak tlang nel tum tak chuan anti bora ralji ka te pani po chu muang changa in son nai ve hrut pa hian roki ma chuan ke hi roki ma kania ka thiana hi ralji ka ni hi ti in thu blem lo tak chuan an changa emo an soi nu chuan leng hon ar aron khuang ta ala tlangwal leng po ron hong phakin karlova an kim ta der mai valu pa chuan ole khual buan chu han tran doni la ti pa in ralji ka telam chuan hoya tu zong e ron chuang ma sadon cheu antia ralji ka chuan buan thampo kan nilova amai ro chu inzol buk dan chu kan paltlang nge turalom ti painan ding chuak ta a khotuala tang chuan tlangwal lian theng thong tak mai ralji ka kumrual vel tur om hi aron ding chuak ve ngala valu pa chuan in fiam na ni ti kha reng ula chaklo jok pon chaklo thiam tur aninga ye anti le nu chuan alaya chuan an in chel ta chat mai valu pa in tran ro ule
anti zo rual chia chuan ralji ka chu akang ngal dor maya tlangwal ho po chu an lo e dual mai a tho ni na an han ti le po chuan ralji ka bok chu akang le ta tlangwal ho chuan mak ti takin an phun sap hloma ralji ka pian han enin tharhuia nei mel boxi an khobuan chak po ni lo le ngalin an choi vok mai khama kan ti emani roki ma chu ron ding chuak vele in ani po chuan tu ma renga hne ta bik chuang lova tlangwal ho chu phun nangin a then phei chuan kan khuamin ngai ne pani an tang thadu lo an ti thul then khat lain an pian ena chak mel fu si vaduap zel zul ve o tin fiam thu thonan an lo mang ve boka mutmu tu an tum lai tak chuan an pasal tha ngarawunga chu zupui rui ti hriat tak maya mengnu deuh phu chung hian mi khual te kha om dan moi in va hrelo ve ka tang thadu lo ve in ti khang lang elo aron ti tun tamai valu pain khapan tum po in nang khan ke pasal tha ngarawunga hi min lo dang su ati chur to mai si ron kal na in ralji ka chu dingte tina sama an tham ngot peka chu kher chu ralji ka ti thei lo zong tak ni ngai turani lo thlek zau pain ipoi enge kan soya khatia nanga zurui du a khoi phar mai tur kan niam ni ati ve ta cheu mai le ngarvunga chu narin lo tak maya a chan na an don ta ka chuan thin rim ti hriat takin nang khan min sang venga melo khonge kan bin threp teng che ti in a phar du to mai ralji kan pen chu mai tum lai chuan roki ma chuan lo pot betin e khai pasal tha kan thiam lo ani min sha thiam te aron tia ngarvunga la athin rim lak lo to si ralji ka churon phi her sokin nang hian min sang vengam tero sem sen ne na soi feli du lo chuan lo chuak rang mai ro aron tivin le tuara ralji ka chu arum le dat to roki ma chuan a thian pa chu athin rim ti hria in khap beng yelan tuma ngarvunga la in aron ti ve chen boxi nen ani ni mai te seti in dan buaya tum du bik talova ngarvunga chuan nau pang zil na dong ngai lo chu khonge kan zil hlak teng che ti pa in akut chu aron vai pop maya ralji ka chu lo person zavin ngarvungan avai tlang chi chu nai chil thutin ngarvunga chal chil rap pa achala nor chungin pua du tokro anti tuara ngarvunga la athin rim tul mai si nau cha hai o ka vini chu avelo ti pa tol hnung dorin akut chu aron vai chuak le fuwa mai ralji ka chu alo thu hniam zawa ngarvunga thapek nalutuk boxi chu a her loya chulai tak chu ralji ka chuan nai chil le thutin ngarvunga ban dinglam chu an her ngek maya ngarvunga po ate that thei hialani ralji ka chuan ngarvunga ban chu hnung lama her chovin pua idu tok toem anti sapa ngarvunga na ti chu a then deuh chak mai valupa le tlangwal te chuan an lo kuai rang ta a ngarvunga thin rim kallak lo chuan valupa chu an nemper lopa ralji ka chu rum takamelin an kok wa a nangkha kaladu tok hau lo ti hriang che an ti rum ul maya ralji ka chu lo nui sak ringot ngarvunga chuan bobel chu boliamin lal in lam chu apan tanu nula lal in a thlen chuan lalpa chuan phok deuh hra alo enin kapasal thala ni reng che chuan eng thil nge ni ta valung oi lo mel ve alo ti dam thluama ngarvunga chuan lalpa eng dang ni lo ve kan khual te hian ka ngai an ti thatlat lo tlangwal na ran an ni lo tialang reng mai boxi tin a lei ko zong tur chuan kaman chea lalvung to na chuan chuti zong chu mo lo ni a chuti chu katlangwal te ka hren be tir mai do nem ni ti in zot mit meng tak chuan ngarvunga chu amel tarun mai ngarvunga chuan
khalam chu I thu ni sala mi pahnih chau le ngal chu ti chia maral khel pui tur chu ani chuang lo an ti le noa lalvung to na chungoi vungin aron dak chuak le chuan heti hian aron soita a ole nang ka pasal tha berin irin hlel chuan lomit mei zui de ula in rin hlel na ang kha an ni lo chuan kan tangkai pui viau thungin karing ani ma se tu man ngai tha lovin an khoi lo kalna pianga bi zui tur lo in ruam manang cheu atita a ngarvunga chuan buk ngut pa in ole lalpa chu ka kuta daro tlangwal pahni lek chu bi zui harsa an ni lovang ati veta a muam dan hi vel an ti le nu chuan zolbuk lam chu apan le ta nu a zolbuk ka vatlen chuan an lo mu hil deuh diak to a thom dim takalutin azal ve ta ngala atuk jing khovar ma angarvunga chu thovin zolbuk chu achu asan ngala zan lama thil thleng kha ala pai dam thei nganglo antlang walte ma amual phozo ka atang kha ala na viu ni turani zana zolbuk aron lut lai le zinga achuak le lai zong kha ralzi ka chuna puan hnuai atangin alo bi ve kara nui suk pa in ma taka chuan roki manen an thlenin upamin trial nokate in lamchu pana an kal chet lai chuan ralzi ka chuan an mani zui tu an om tlata hria in an le hoi thuta mi pakhat komkara pilzau hi amu mana nui sak pa in min bi zui vel khanglang ani mo ti in upamin trial nokate in chunga chuan an lut zui ngala an nula rampui chu lo tho to in anin biak luam nu chuan ralzi kan kota thing e tuma pona achuak tur chi chu ngarvunga nen anin suchor maya ngarvunga chuan lutuai vut pa hian mi khual pa chu thing e tumelo nuilui ti hriat tak chung hian aron tia ralzi ka chuan ani hi ti chawa changin kota thing e harmel zet lam chu panin an ek tak mai chu putar nilum ai te chuan mu nom ti takin an lo thlir dau maya putar pakhat chuan abulami hnena chuan sotlangwal na ran ani hau lo mai apan bul in vua fu dan le amal vong that dan te so in muem baka akut thak na zia te so alo ti bawa putar pakhat ve thung chuan amit menga tang son khuanu vo bik aningat mai kan tlangwal te hian apoyan soyang ti po thil hlo om takani sole alo ti ve kau thunga ralzi ka chuan thing e en poa an en to lo in her virtual mai chu karlova aek zo ta maya rampui makti chuan mi khual pa chu khang te e na po kan lo en to hleinem nangla chu ni ol sam view si ti in makti mel takin a en hau maya ralzi ka chuan khaya chutianga e harpo ni lem lo hi ati ve maya tuk thuan ten han bar zo chuan roki manen rampui thingphur pui tur chuan anin zui chuak ta a rampui thingphur hual omna lama chuan ankal zela mautluk ni vel ankal ta mo ti a chuan ralzi ka chuan tikhan lo vakal ro kapumanuam zan lo tlat mai in paitholna kan zong lokange ti pa ro kima enin amit kawan san zava an thlang lama chuan aliam zui ta a sakta ka kal ngal parin valupa minglian ate ria buk chu thlen thuai atul ti hria in aman mo hle mai ma se ralzi ka hian hrian mai le fim khursen lo na anei ta tlat khatia an thlen in nula an zui chuak ta kha ngarvunga koi te zinga pakhat chuan zui ru ngalin ralzi ka peng ta chu alo mu man si ralzi ka hnunga chuan azui ve ta zela ralzi kala chuan zui tu anei ti hrelek lovin atum lampan chuan adok pur mai si ama zui ru tu po chuan ralzi ka chu chakati kher mai a hian a hlok to ni bera thom po dim seng talo ralzi ka chuan hnunglama thom omle rak thin chu hreneng ma se ngai that lo na nei hau lo chuan
malam panin adok puat zel mai ani chutia malam pana akal mok lai chuan nunglamaron rideu khut an hria chu le hoi vatin ama zui rutu thing phena apil zau lai chu a mana thanglama chun liam thale ngal puatin veilama herin thingbuk phena alo changta revaklova chuan thom dim takaron chuk thada dak chu a mutamai renga ama apel feltia chuan kha khoilam ngei pandon an ti thut maya chu pa chu phuchiang kher mai ka thangkam kan enange ka ti deuh mai ati ba nuaya ralji ka chun ani tak chu mole tiro kan puyang che ati tatlat mai chu pa chu ahoi buai tanak mai le angai lo ikal na tur lama chuan kal zok ro ka ti buai mai che mel phadeu dai chung hian aron ti chuak rama ralji ka chuan thil pakhat kalo zot lokang che ati tadai peka chu pa chuan makti mel taka en chung hian min han zot la ati tham triaka ralji ka chuan enga tinge min zui ru ka ati chang takhal mai in pasal thalak tlak lo zet khan alo tir che ni mo anti zomle ngal zata chu pa soitur shelo chu angoi tangar mai chu ti lai tak chuan tlangwal pathum hi lo lang hlolin khuala kha engen tia anron ti ngala khuala chuan a thian te an mu chu tho huain he pa hirala ni ching khom mai ti pain ralji ka chu akok tawa mai ralji ka chuan nui hak pain afia nei neyang chu mo alo tia khuala chuan fiana kamamolo man mo takale lami pandana tang hian achiang reng tolom alo ti velea ralji ka chuan man mo taka helam pana piang chural itizel mai don ani mo chutia ni chuan nang po helam pana I man mo viu tho khamole anti vele takhau mai khuala chuan tong lo mai te ti pa ralji ka chu han ben mayan tum roka ma se chu ti maya ben thelo ni lo ni turani ama zok chu atre ngal thata du to ro ti tuaria chun ralji ka chuan khuala ban a her sak chu thlain ain ring ru ngal hle lo thleng thar zinga pakhat chuan nangkha rali ni le ni lo chu kan hre thuayang kholam panang u aron ti chum maka ralji ka chuan lo han kal ro ke chu ti tur kan ya karon kir thuayang alo ti thuaya atul lo an lo ti ruang ngal thot mai ralji ka chu mengrum al to maya pakhat chuan lulul chua hausu enge ti turi nei chu kan ron kalpuyang che aron ti ve tatlat mai ralji ka chuan avamak tral trale o min ring hlel viawani le ron in palha ve shim ula ti in thlang lampan chuan akal thata ngala anunga chuan an ron zui ngala ralji ka chezia chu an sik to kher mai mautluk ni vel an kal le chuan khuwa an pan tira alo mu to thing klurolian pui mai chu an tuai thata pungal vokin tiru kan kir to donem ni an ti chu an ner deuh nak hloma ralji ka chuan an ni chu pel chho ngal thuain akal chho le ngal voka ahnunga khuala an ron hau chho bor ri a hriat chuan nui sakin apen sau pok maya akal chak boka muam da thum vel akal chuan roki mate apen san nalai khathlengin athing put chu an ngata thut chol pain vai bel an lakaya azutawang wang mai ahnunga ron zui tu te po an ron thleng chho veta an zinga upa ber chuan thian pa ifangal chak vele tina bula chuan thut hmuna ron rem ve ngala thupa te choya an ti luam nu chuan chumi te chuan an kal santa a valupa minglian ate omna zuk pan le turin hun anei to lo ti hria in ani ni kan ni to mayang chuti in roki mateliam na lampan chuan akal ta zoka thuipo kalma chuan roki male rampui ron in som nak chu tok ta roki ma chuan e khai ye katang em ni ivari em ve nuisang chung hian aron tia ralji ka chuan hun tha kan siam sak cheu ni kha in soi fel manang chu mo ati ve ngal zata
rampui zak chu alo sen deuh tron mai tak takin thingput tur ka hmu fuwa kan pule hnu nolom khilaya khian ka chopa anni pani hiron ho na chang pon thelo palange ti in karon lam chewani nui deuh tho chung hian an ti zom zata rampui chuan ichimom thiam lutuk ti pa in leyan chu akhum zawa nui bok chung chuan anin chom chho zela ralji ka thing da na hmun an thlen chuan reilo te chol zokin kholam chu an pan le ta nga la zanria bar ma devin rampui te lei ka pui sanga chuan ralji ka te pani chu an phun dun sepa roki ma chuan zika uminga ta chu engma kan kam thot boxi lova tiam malak tur nge niang le anti sapa ralji ka chuan upatrial no ka te hian minrin hlel lo nan kan thuam te hi zolbuk pan pa lak mai thei turin pona hian chopru sa ila ti chuan thuam chikim nen zolbuk kan pananga mi hmulawa zel kalin uminga te ron chet huna lak mai thei turin zolbuk nuaya kan thuk ruanga ti chuan zolbuk atangin kan lo ngak mayang chu ti na changa roki ma chuan buk ngat pa in a that don chu alo ti ve sapa rampuin choya pe to thu aron thil ta ka chuan in chung lama anin zui lu ta zanria chuan bar ta a zanria bar zo chuan vai bel beng ni vel anzuk zo zolbuk lam pan tura chuakin mi hmulawa an thuam te chula sokin mi kom kar zel belin zolbuk chu an pan ta tu ma hmulovin zolbuk hnuai chuan thlenga an thuam te chu thukru sokin zolbuk chung chu an loi lut ve nga la ralji ka ta thian dunin zolbuk an lut chia chu tlangwal ho ti mam lai chu ngoi ngal thapin an lo mel deuh hrek hloma thil diklo a om ti chu an hre thiam ngal mai ma se enga ma ngai lovin thun mun chu an han rem ve thuaya an thu fel deuh chia tia chuan valupa ronding chuak tur chu ngarvunga chuan pot thuin rum takhian ralji ka chuan mela chuta heti hian aron tong chuak ta voin chu tu emo khual thathlena kan thlen hian fin rol chuin kan khua alo en thareng chu ni in chu kan naw pakhatin lo hmuin azui ta amala ani na thumnan thing kapu e ala ti zuya ti in zalo tak hian an nui zui haka zolbuk chung chu are thap mai chuta ron tong zom le in kan khotual ngei ron lu chila kan zolbuk min ron trom pui chunga en thang na ron thok tu chu luzuar ni angai nge yang ti pain ngei om farhan hian ralji ka chu aron mela ala du tong mai lo heti taka min zuam tu hi kai chuan en liam mai ka tum lo ati zo chia ti a chuan ralji ka churon ding chuakin puwa imit mengle I thu soi khan min kok zon riau a ka hriat chule damdap hian aron tia ngarvunga chuan I hresual lovani chu alo ti bul muka I thu soi chu afia nei nei ang chu mo ralji ka chuan an ti vele a ngarvunga chuan fiana chu ke ma hi kani mai ngoi ren khan thula I chunga enge ka ti don lo hak to mai te ati chumle maka ralji ka chuan idu chu ti han tum chin la ati ve ta chak mai le zolbuk chung chu tuma anom ve ta lo emo ti mai tur khopin are hian are thia mai ani ngarvunga chuan tlangwal te u hemi ta thian dun himan ro le anti thut maya tlangwal ho chuan chen mai na chang hrelovin an la thu thapa valupa chuan ngoi te vunga thil hi I hresual ani lo mo anni hi ke chuan hanrin hlel na tur reng kam hulo aron ti ve ta ka chuan tlangwal ho chu an phun deuh sapa a then valupa lama atangin a then ngarvunga lama an tang thunga roki ma chu muang chang aron ding chuakin tuazol tlangwal te u in pasal tha hian thil hriat sual ane ni mel engwanga in khua en thlatua min ngai ngot nge ani ka hrelo ni zan lama thil thlenga khan alunga la oingang lo ani zok lo mo ka ti dewani dam thlap hian aron tia ngarvunga chuan mai cha chuan ti pain roki ma chuan hnai ngal ruaka ma se an kara chuan ralji ka chu lo tla zep manin puwa at so boi du lo mai te
ni zan thila ilung oi thei ngang lo ani chuan mi pa takin kan soi fel mai tur la ni khatia hmeichhia ang maya pu tur zon kual duk duk kha a pasal thazia lo hle lo mo atirum ta al mai ngar vunga chuan kan soi felang naupang te te in min chou zonga thu in chak chua chule i siam du ber thlang ro tlangwal teu zolbuk tuala son mai pui lo va chep ro ati tuar maya tlangwal ho po chuan phur takin mai pui chu an chep nga la zolbuk bo bel chu an bo chuak zung tamai roki ma po mi ka ra chuan pu chuak zavin zolbuk hnuaya an thuam da te chulang mai thei turin a chop hnai ruzal zala zolbuk tuala chuan ngarvunga chuan alulak chem vai fur chung chuan nawa local thuero ati tuar maya chun zom le zel tur